Tun tum chu balung khawrh chanchin leh a balung han ei te pawh han ti lang ila tawi te in ah bekang vuak te pawh kan ti lang tel nawk nawk ang tawi te in kan han zep lawk teh ang hei hi balung a ni a hei vawiin ni an fehna ah balung an tawng hlauh mai a changel hnah ah chuan han that a ramah an chhum chhum tlawn sang mai a balung hi a duh tan chuan a hang tui em em mai a an thur an thlak nak mai a hei tui hnai ser ser khawp mai a a mawi te pawh hi mawi reuh han en chiang ila hei te a hmawr te hi a sen leh dum te hian tin a tial a an chhum khawng sang mai a thenkhat chuan a kan te pawh hian an kang ro a tlawn thiau mai a. Balung duh tak tak phei hi chuanin ba hmunah an han khawrh a, an puar khawp an hmawm phawt loh hi chuanin chhungkua han eikhawm tur hi an khawl tam hlei thei lo thin a, chutiang khawp chuan balung hi a duh te chuan an duh a ni. Balung duh tak hi chuanin ah khuai te pawh hi an duh vek a, amaherawhchu kan sawi fo tawh angin a duh lo te chuanin. An ei duh hauh lo a ni hei tunah hian zam zo a nia thlam kawtah a awm a bekang tlem te an lo seng tel a hei kan thian te hian tah hian nu berin a vuah a a tam thamah chuan bag ah satha bag side buara kan tih ang chi ah khan khungah an vuak hman sawk sawk pawh a awm a hei chu tam tham lo vangin thlamah hian hei neitunu hian an vaw deuh sawk sawk a. Hei te zawng hi nia tam lo va, khuai tunlai chu kan ti lang tam a, chuvang chuan balung hi kan han zep ve zawk a ni. Zamzo par a mawi a lung len thlak a, kan han ti lang ve zawk zawk a ni e.